ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar tiang ran chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zol ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan libik neya thon thu ka ron chho thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tlen thleng ngai thak tur ka ron post do rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don reng a chak om bawk ani le kalom le thon thu kan ngai thare dona tur tuma kan thon thu ngai thlak tu chu ro lua tu hlo tling ti ania eng ro nge a lua don ti pawh kan ngai to mai theya tu na kan ngai thlanga ngun tan kan ngai thla theu donia man la hian emperor pakhat ro pui em mai hi a oma ani chuan fa a nei lova chuwang chuan alal ram chunga mi pano pang te zinga chuan alal thu thleng lua thei tu tur thlan atum ta ani ti chuanin a hun tur arwata chumi ni a chuan lal in kota mi pano pang zong zong lal ro lua tu ni du te chu local khom vek tur tin tho apuang ta ni chu ani ruat ni lo thlen chuan alal in kota chuan mi pano pang ho chu an local khom ta trau maya emperor chuan an hne da chuanin en chin na tur chewin thil ti tur hote kasiama thai chi ka pe thau don chewa in hon thawanga pota in khoi thau turaniang chuan in thei to ka ulukin in en kolanga nakum tu nang huna in pot chu in lokeng le thau donia in pot chu kalo en le vekanga ti chuan kalal thu thleng ro chunga kalal ram chau tak chunga ro lo la rel tu tur chu ka thlang dorania atita ti chuan mi pano pangte chuan an thlai chi chu an hon thewa an ching ta no pang pakhat chuan a thlai chi tu chu uluk takin a en kola ma se chu ti chung chuan a trek thei me lo me a ma se chu no pang chu beidong du chuang lo ani tin mai chuan uluk takin tui a pe se a eng ang point uluk ma se la thlai chu lo trek thei chuang bok si lo no pang dang te chuan an pota an thlai lo trek chu uluk takin an en kola thlai moi tak le hrisel tak an nei hloma di then kha thlai te phei chuan ko mum te ron nein an ron par boka ti chuan kung khat alo ral ta a hun anga lo thlen le chuan mi pano pang zong zong te chuan an pot thau chu lel ina chuan ron keng le ta an thei to pan chhuwa ra a lo lang te chu in ti thei tak khian an hung hloma di chu an zinga chuan mi pano pang khongai thlak tak mai pakhat hi engma hmu tir tur nei ve lo hian ama chau chuan a pot ruak ne chuan a lo thu ve boka ti chuan emperor chuan pot zong zong te chu pakhat te chuan a ron en fia veka chumi chaw hnu chuan alal thu thlenga chuan a thu chho le ta mi pano pang thlai ti trek ve thei lo chu a ko ta ni chumi pano pang chuan a pot engma trek ve lo keng chunga emperor omna rawa pan lai chuan no pang dang te chuan an lo nui ta sa em maya chu ta lal pa chu a lo ding chuak ta ti hian thu a ron sei ta ni in zawai khan thlai chi ka pe vek chewa ka thlai chi pek chau kha tui sowa ka chhum hrep hnu ni a trek thei don reng reng lo ni ti ka chian te chumi hnu a chau ka pe chau ani ma se he no pang dik tak mai ti lo hi chuan in zawai in nang mani thlai chi thau in lo tua chumi bang chuan min buma kalal thu thleng lo hi in tumani hi ke chuan dik na te tak na te hoi sen na te le fel na te hi ka ai lo tu turata na ka be se chu ani
he naupang chia hian ka fiana a pal tlang thei e chu wang chuan ani hi ka ro lua tu tur tan ka puang e atia naupang chu a kwata naupang tang zong zong te chu zak takin chulai hmun chu an kal san ta ani chu rinom na te dikna te hi apoimo em ema kan lian emo kan te emo kan thil ti apianga rinom le dik takin thil kan ti thin tur ani Christian naupang dik tak chuan dot a soi tur ani lova thil engemaw kan chan pha dawn pawh ni sela kan nat pha dawn pawh ni sela dot kan soi reng reng tur ani lo kan dot soi awangin poisa te hlimna te emaw thil ti thena te pawh kan nei thei pha mai theia ma se chu tiang awang pawh chuan dot kan soi tur ani lo ani tilko pola chuanin FCC bungli chang som hi panga chuan chuti chuan dot soi banin mani then om hna thudi tak soi thau ro u in peng ton thau kan ni sia tin min thila thu fing te bung so panga chang thuma chuan lalpa mi chu mun tina a oma thil thale thalo a en tharen thin ti kan hu pokani chu wang chuan tuna tang chuan kan zawa in dot soi lovin dik takin kan om thawanga nakina pathian in loman min la pevek don ani kha zong kha ani e